an pian tira then shan an ni a kumsom thum pakwa aral meu chuan an in muli a gym joints te hian nundan maktak main in ang takan lo nei a Jim Lewis le Jim Springer te hian nupui nei in Linda ti ve ve an lo nei mase an in chen le ve ve a chuta nupui pahnih na tan Betty ti ve ve an le nei le zel unaw an chen len pui unaw dik tak ni lo edop an lo nei ve ve a chu chu Larry ti ve ve lo ni le boka fapa James Allen ti an nei ve ve bok chuta ui toy ti hmingpu an nei ve ve boka car in ang chia an lo la khal zuya deputy sheriff akin an thok ve ve bok Florida Beach pakhat hi vacation nei nan lo tlo ngun dun thin le a anzu indan le an thil du zong le du lo zong te la in ang em zui bokani pheilawa hian an tong kam han te thlengin ain ang em maya Phir mak tak mi te mak ti an ni a hetiang in anatam takan nei awang hian an lar pha hle Just thinking at any given time. They could have